Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Roreltute bung 13 chang thum atanga chang li zo hian chang a zo hian kan chhiar ange. Roreltute bung 13 Pathian pawlin thu thianghlim i ngaithla ang. Tin, chu hmeichhe hnenah chuan Lalpa vantirhkoh a rawn inlar a, a hnenah chuan, Ngai teh khai, i chinga nau reng reng i la pai ngai lo va, nimahsela i rai anga fapai hring ang. Chutichuan fimkhur rawh khai, uaiin leh zu reng reng in suh la, Ei thiang lo thil reng reng pawh ei hauh suh ang che. Ngaite i rai anga fapai hring dawn si a, a luah chuan bak mehna reng reng rawih tur a ni lovang. Naupang chu chhula awm lai atangin Pathian tana Nazareth mi a ni dawn si a, ani chuan Israel hote hi Filistia mite kut ata a chhan chhuak tan ang, a ti a, chang sarih ah lo chhiar leh ang. Amaherawh chu ka hnenah ngaite i rai ang a, fapai hring ang, chutichuan uaiin leh zu reng reng in suh la, ei thiang lo thil reng reng pawh ei hauh suh ang che. Naupang chu chhula awm lai atanga a tih a thih thlengin Pathian tana Nazareth mi a ni dawn si a, a ti a tiin a sawi a. Ni se, thuthlung thar lam i lo chhiar leh ang. Chanchin tha Johana ziak bung 12 chang 31 leh 32 i lo chhiar ang. Tunah he khawvel hi ngaihtuah lai a ni. Tunah he khawvel lal hi paih chhuah a ni ang. Tin, kei leta khai kanin ka awm chuan mi zawng zawng keima hnenah ka hip ang, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Nangin Kohhran hote chawngchai i ngaithla a, thisena i lei leh i din te chak loh chang awm mah se i hre reng a. Thuthlung hluia i lo sawi tawh angin ka thin a rim tawh lo vang a, buar leh hnim te chu ka thlo fai ang a, tuk tinin tui ka lei ang tituin I Kohhran ho chu Lalpa van ruahtui, thlarau lam ruahtui min lei leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Tun hunah hian Lalpa kan Pathian camping nangin min hruai a, Lalpa kan hriat ngai loh Korin thawnkhat bung nih chang sarih a i tirhkohin a lo sawi. I Bible a kan hmuh, amaherawh chu puitling te zingah zawng thufing zawng kan sawi thin. Nimahsela he khawvel roreltu boraltute thufing ni a ni lo. Thufing inthup kan ropuina tura Pathianin leilung pian hma a lo ruat lawk tawh chu a tiang khan leilung pian hmaah Krista a min lo thlan tawhna thuruk min puan chhuahsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan chanvo dik tak kan lo hriat loh te a hun taka min hriattir hi kan va lawm em lawmthu kan hrilh a che. I hlai ngai lova chuvang chuan a hun taka che thin i nih zia kan hria a ni. Zaninah hian follow up sermon kan sawi leh dawn. Lalpa, thusawitu ah nangmah lo chang leh la, kan zavai hian sawitu leh ngaithlatu min at tawn la. Lalpa, zawmtu ah leh changtu ah min siam leh ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zan ina kan thupui tur chu. Samsona leh ringtu nun tih hmangin Pathian thu an sawi kan tum a ni. Samsona leh ringtu nun tih a ni a. Hei Bible hi nisinah khan ka chhiar ta lo va, Rom bung 15 chang li ah Pathian lehkha thu-ah thlamuan thua thlamuanna leh chhelna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlaia an ziak apiang te chu keimahni min zirtirna tura ziak a ni si a tih min kawhhmuh a ni. Thuthlung hluia a tih hi hmanlai a tih kha a ni a, inziak zawng zawng hi thawnthu mai a ni lo va, thawnthu a ni lovin thuthlung thar lo ding tur pakhatna ta chuan Lal Isua Krista entirna tura ziak a ni. Thuthlung hlui thu zawng zawng hi Lal Isua an dawl lut vek a ni. Chu chu hmasawn kan sawi duh a ni. Lui tui lian zawng zawng tuifinriatah an luang lut ang hian Bible thu reng reng hi Lal Isua ah a luh vek hian kalsualna a awm lo va. Lal Isua a thlen hma hian Setanan a lo lam bun hian kalsualna a thleng thei a. Chuvang chuan kan Bible thute hian Kalvari tlang an tin zawn vek a ni tih hi kan sawi lang duh a ni. Petera lehkhathawn pakhat na bung khat chang sawm pakhata in chunga khawngaihna lo thleng tur thu hrilhlawktu zawl nei ten Krista thlarau anmahni awm chuan a ti a. Zawl neite chhungah khan Krista thlarau hi a lo awm tawh a ni. Lalpa kan rawh se. Thuthlung hlui zawl nei zawng zawng chhungah khan Lal Isua thlarau, Fapa thlarau hi a lo awm tawh a ni tiin Petera lehkha thawrah chiang takin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan zawl nei zawng zawng thuhril hian Kalvari tlang Bethlehem nena an inkar Hla siamtuin aw min hrilh rawh thukna ropui, ran thleng leh thingan chhe dawng leh vana la lukhum a inzawm, lei a den leh Salem thar nen ti hian lo kawl a ni. Zawl nei ten an an hrilh lawk Lal Messia kha ti kha maw hla pawh kan sak kha Ka la fuh chiah lovin ka hria. Zaithiam hi hahthlak a. Le, chuvang chuan Bethlehem ramthleng leh Kalvari tlang vana lal lukhum a inzawm, vana lal lukhum a inzawm, vanram leia min pawh thlak a, leia vanram senna, Maw lei Eden leh khitah van kan thlen leh huna Salem thar nen Lalpa ka ram rawh se. Chung chu Samsona hian a lo inziak vek a ni a ti a nih chu Bible in. Chuvang chuan Sam miin Pathian thu a hrilhfiah chuan mahni duh duh dan a hrilhfiah tur a ni lo va, Miin Pathian thu an hrilhfiah chuan Thlarau Thianghlim atanga hrilhfiah tur a ni, a ti a ni. Petera bawkin a sawi leh a ni. Chuvang chuan Samsona hi drama leh film a mi chak tak, thawnthu-ah in en leh naupang lehkhabu-ah milem bu a thawnthu mi chak pakhat angin lo ngai suh u. Lal Isua hrilh lawkna a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chaw chu kan sawi dawn a ni. Pakhatna atan roreltu bung 13 chang khat atanga kan en chuan Israel fate Philistia lakah kum 40 chhung an tang a, salah an tang a ni. Chaw sala an tanna ata rawn chhan chhuak tur chuan mi pakhat Manoa an ti a, chu mi nupui chu Thlarau Thianghlimin Vantirhkovin fa i nei dawn a ni a ti a, chu chu Samsona a ni. Chu chuan An sal tanna atangin a rawn chhan chhuak dawn a ni. Bible-ah enge kan hmuh? Ani chuan A mite an thil tih dik lo ata a chhan chhuak dawn si. Lalpa fem rawh se. Lal Isua lo piang tur nen hian khaikhin a ni. Ngai rawih rai anga fapa i hring ang, a hming a Isua i sa ang. Ani chuan a mite an thil tih sual lak ata a chhandam dawn si a, a tih kha. A inang chiah chiah a ni. Samsona hi Isua hlim thla a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Bible awmzia kan hriat loh chuan Bible a ngaihnawm thei lo. Bible ropuina kan hmu fiah thei lo a ni. Chuvang chuan tichuan Nava pai ta a Mano nupui chuan hei Bible ah hming a inziak lo va, a hming ka hre lo va, Mano i ti leh mai ang. An pa Mano a nia. Hei team ho bulah pawh Pu Zote nupui hming kha ka hre si lo va, Pi Zote ka ti ve leh mai a, tikhan tichuan tah hian kan hmu a, engtin nge a tih kha, a paitu a nu hnenah khan vantirh ko in thu a va hrilh a. Nau a pai atang chiah chuan Israel te a an lo ei thin leh an in thin, grape rah bawr an ei thin leh an in thin uaiin kha a pai ni atang chiah khan in a rem tawh dawn lo va ni, a ti a ni. Lal Isua Krista khawvel chhandamtu kha kemah zawng khan a thuin var balin i hria a, kem kan han nei ta a, engtin nge kha hla thuin a sawi, Thlarau Thianghlim a lo lut a, Pathian fa ka lo ni. A thu a Pathian fa nih kha a hlu lo va, Thlarau Thianghlim a camping ah kan hnenah thutak hmangin Lalpa in puang a, Pathian fa kan lo ni a, a thunung keimah nia a lo nun ni atang chiah khan Kan naupa hian thil mak te min hmuh tir a, a chak zia te min hmuh tir a, a ropui zia te kan hmuh theih nan kan thil tih thin kha ti a rem ta lo a ni. Lalpa kan rawh se. Kan thil tih thin kha a rem ta lo a ni. Samsona chu a lu ah pawh bak meh chem reng reng in ruai tur a ni lo va, a paitu Manoa nupui Samsona nu Samsona paitu khan Samsona paitu chu a nu a ni. Nang pawh Isua paitu chu Mari a ni tawh lo va, tunah chuan nangmah i ni tawh a ni. Lalpa kan rawh se. Tichuan, Samsona chuan Filistia ho kut ata a nu leh a pa a paitute chauh ni lo, an hnam zawng zawng a chhan chhuah theih nan a paitu a nu in a ei thin a in thin a kha a ei a a in a rem tawh lo a ni. Unaute u, Piang thar theuh theuh tih hi a inang lo. Buhfai no khat theuh theuh tih hi a inang lo. Lal Isua an pai avanga an tih thin ti lo tam apiangin an dam chhung hian Pathian that nan hmu dawn a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lei thatna te, van thatna te, Tui thuk tak malsawmna te an hmu dawn Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Bible hian min thiam a ni. A nihna takah chuan i tawngtai zawt zawt a, ka bei a dawng i tih hi chu kalsan i neih tlem vang a ni. Lalpa avanga i tih thin i tih loh tam phawt chuan dilna sang i hriat loh thleng hian Lalpa a hun takah che dawn zawk a ni. Hei Pathian thu zawk a ni. Chuvang chuan hei kan zat inah kan ngaihtuahna lo awm se, kan tih thin kan tih a rem tawh lo. Eng ei tih thin chu zu damdawi tih mai a ni lo. Tlai chu ka sawi zau deuh hlek dawn a. Lam hi pian tharna a ni miah lo. Pathian fak a zai a kut ben pawh hi pian tharna a ni miah lo. Mahse hla siam tuna sawi chu nang hmu tuten an lawm zia hi thuin an sawi thei lo tih emaw thuin kan sawi thiam si lo va. Tin, thu a sawitu kan in. Ni vek thei lo va, pulpit tlangah a din vek thei lo va, chawvang chu a din vek thei lo vangin kei pawh ramhlun nawtah kan ina ka haw a, rawngbawl kan chawlhsan chuan kan upa ten thu an sawi a, side dancer ah ka chang ve mai, Lalpa fiam rawh se, khatah khan thu sawi turin min ko tawh lo, amah fak turin min ko tawh a ni, Lalpa fiam rawh se. Thu sawi tura min ko lo nia chuan amah ka fak ve mai, thu sawi tura min ko nia chuan kan sawi leh mai, chuvang chuan enge kan tih ve ang ka tih thin a chu tun hma chuan ngawi reng a lo thut kha a ni, tunah chuan ka hmu chiang tawh a, ngawi reng hian ka hmua hi ka thut bo pui phal tawh lo a ni, Lalpa ber rawh se. Petera te engtin nge an tih keini zawng Sawi tawh lo tura Isua thu an hrilh pawhin keini zawng kan thil hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni an lo ti a nih kha. Chuvang chuan zaninah Lal Isua hi khawngaihna thawk tak leilung pian hma Krista min lo thlanna te, ka thlan loh lai pawh min lo thlang a, ka thlan hma naupawm chhunga ka awm laia min lo thlang tawh hi Ka fak lo ngam tawh lo Lalpa fem rawh se. Chuvang chuan zatin a hlu em mai a, a hlu a ni tih hi thu in a daih lo, a takin kan lantir ta a ni. A va hlu tak em tih ro u. Zaninah chu chu kan ngaihtuahna lo awm sela, engvangin nge a nu hnenah khan a ei thin leh a in thin in lo tura tih tih chuan A nau pai kha a sensitive lutuk a ni. Mi thianghlim ah pai tho a, chuvang chuan kha khanin a pai khan Israel fate rawn chhan chhuak dawn a, chuvang chuan a chhan chhuah theihna turin a nu kha engmah ti lo turin a ti a ni. Le tichuan Zaninah chu chu kan hriat a pawimawh hle a ni tih Bible in min kawh hmu a ni. Le kan duh tawk leh ang chu chu a dawt leh chuan Samsona chu a lo puitling a, Samsona hi 13, 14, 15, 16 bungli chiah a awm a, 13 atanga 16 thleng chiah roreltuah hian bungliah hian Samsona chanchin hi ziak zo vek a ni. Chuvang chuan tunah pawh khan a naupan lai ka sawi a, a lo puitling a ka ti nghal a ni kha. Vai fiam angin a tlan sei lian ve lo va, a naupan lai ziak a, puitlin lai ziak leh tawp a vai bulah. Tichuan a pai lai a ziak a, tichuan a puitlin hnu a ziak leh a. A puitlin hnuah chuan Filistia ho ram awm chhunga mi Timna khaw nula a ngaizawng ta a. Tichuan Timna khaw nula chu Timna mite chu Israel hovin inneih pawlh a thiang lova an duh lo bur serhtan loh an nih avangin tichuan Samsona'n a duh tlat mai a, a nu leh pa hnenah an thlen a, a nu leh pa chuan e khai an thawng khawp a, an a thawn dan zia chu kan sawi lawk ang a, i chipuite zingah leh i unau fate zingah hmeichhia an awm lo vem ni? Engati nge Filistia mi kher kher serhtan lo leh nghal an ti a ni. Mahse Samsona'n ka duh em a ni a ti. Hei hian a mawi ka ti. Samsona chu Lal Isua entirna a ni ka tih tawh kha. Serhtan loh mi mi bawlhhlawh zentel uicho an tih te kha keini hi kan ni. Zentel uicho van luh tlak ve lo, mo thianghlim ni tlak lo chu misual ber kha Lalpan Kalvariah nang leh kei hi min rawn zawng hmu ta a ni. Lalpa kan rawh se. Van khawpuiin Lalpa hetah tlansa tam tak i nei a, i tan a tawk lo vem mi a tih te kha kan ni a. Nimahse, vawinia hian Pathian thu chuan ti hian min kawhhmuh a, mi bawlhhlawh miten awm kha Lalpan min duh tlat. Min duh chhan a nei lo, min hmangaih a vai min duh a ni mai, phu kan nei lo, kan phu lo chung chung hian ti hian min duh a ni mai. Pa pakhat thusawi ka hre reng a, khaw pakhatah hian mi hausa tlangval hmel ni lo, mi hausa nula hmel tha deuh mai bawk hi a awm a, tichuan an khuaah hian hmelchhe number one, hmelchhe champion a awm bawk a, chu hmelchhe em em mai chu. E, tuman an duh lo va, nupui pawh an hmu zo lo va. Mahse, an khua nula hmel tha ber meh a Lal fanu chuan a ngaizawng ta a, nei a duh ta tlat mai a, a nei ta tah chuan an han innei zo kha. A mipa zawk an khaw tlangval hmelchhia chu la zawt ta a, Engvangin nge kei kher kher min neih? Midang pawh kei ai hmelchham tam tehlul nen ka eng lai ber hi nge min duh chhan? a ti a. Chu nula chuan, Ih maw, nang hian mi phu hlawl lo va, kan en che a, duh chhan ka nei lo che. Nangmah duhtu tur hi tumah an awm loh avangin kei nangmah lamah duh chhan tur a awm lo va, keimah lamah hian khawngaihna leh hmangaihna a awm a, chu vang chuan ka nei ta che a ni, a ti a ni. Vawinia hian keini pawh duh chhan tur leh hmangaih tlak kan awm lo chung hian Pathian khawngaihna chuan misual boral hnu ti hian min rawn zawng chhuak ta a ni. Engati nge kei kher kher Lalpan hetianga mi lo thlan ve le kan lo ti ta a, chuvang chuan neih tlak loh kha Lalpan ti hian min lo nei ta a ni tih Pathian thui min kawhhmuh a ni. Tichuan, Samsona'n ka duh em a ni a ti a, a nei ta a, chhiartan loh mi chu nupuiah a nei ta a ni. Keini pawh vawinia hian mi bawlhhlawh zentel ui chawm kan ni. Kan lut leh lawk anga mi hausa leh Lazara chungchang kan hmu a, mi hausa pa chu a damlai nuamsa takin a awm a, a dawhkana chawmal tla, chawnawi tla Lazara chhang thin a, tah chuan Lazara chu pan bawm thlah luk a ni a, tichuan, Lazara chu panbawm thlah luk a ni. Tichuan, mi hausa pa chu vanramah han kal a, a hrem hmunah an kal a, Lazara chu vanramah a kal a. Tichuan, mi hausa pa chuan hrem hmun atangin Lazara han au a nih kha. Tah chuan Abrahama han au a, Ka pa Abraham, Lazara kha lo kal se la, ka kut hmawrah tui far khat tal rawn far teh se a ti a, a sa em mai a ti a. Tichuan, Pathianin, Nangni nena kan inkarah hian lei khichat zaupui awm a kal theih lo a ni a ti a ni. Chu veleh chuan mi hausa pa chuan leiah unau pianpui pa panga kal a nei a, chu chu zu kal se la ka awmna hi a sa em mai a, Lazara mitthi zinga mi tho leh ngei se la, chu chu zu hrilh se la, an awi ang a ti a. Mahse Pathianin, Leiah zawlneite Mosia te Elija te an nei alawm, mit zawlneite thu man awi loh chuan mitthi zinga mi tho leh mahse an awi chuang lo vang a ti a nih kha. Khalaia tehkhin thu kha Lazara pan bawm phah khah luk a kha. Keini zentel te hi kan nei a, zentel uicho kan tih te hi. Tichuan, chu chu keini zentel te hi kan ni, lu atang ke phah thleng a, pa hnai la vuak duk chu hlir a khat te. Tichuan, mi hausa pa kha Juda hnam a ni. Isua te khian thu a sawi daih a ni. Helai hian Juda hnam a ni. A chhan chu Juda hnam kha unau pianpui panga kal a nei a tih kha Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Numbers, Deuteronomy, panga Mosia dan lehkhabu ringtute an ni a. Vawinia hian nang leh kei zentel Sinai tlang dan pawh zawm ve thei lo te, Kalvari tlang, Sinai tlang dan aia ropui zawk, Kraws hmangaihna chuan ti mai hian min rawn zawng hmu ta a ni. Lalpa fem rawh se. Chuvang chuan ti mai hian min rawn zawng hmu ta a. Tichuan, Samsona'n a nupuia Timna khua lula a neih kha nangmah ngei i lo ni tih entirna a ni. Tichuan, a dawt leh chuan Samsona chuan Timna khaw nula rem turin a nu leh a pa te nen an kal a. An kal kawngah chuan sakei bak nei a hmu a, sakei bak nei chu kel lo pawh sawm ang maiin a pawt sawm a ti. A pawt sawm vek a, tichuan kel lo pawh sawm angin chutah chuan an haw lehlamah, Khua in bu a lo nei a, a ei a, a nu leh pa pawh a pe ve ta a. Tah chuan Samson-a'n tlangval ho leh a thukherh a zawt ta a, chu thukherh chu enge kan tih chuan eitu ata ei tur lo chhuak, chak tak ata thil thlum tak lo chhuak, hei hi inhriat chuan puan silh 30 leh Puan zai sin sil 30 leh inhrukna puan 30 ka sawi ang, a ti a, thukherh a nei ta a ni. Tichuan a thukherh chu a nupuiin tlangval ho a lo hrilh a, an hre ta a, Samson-a'n a chawi ta ngei a ni. Lalpan hei lai thukherh tak hi ei tu ata rawh ei tur lo chhuak, chak tak ata thil thlum tak lo chhuak a ti hi enge ni kan tih chuan, Hei hi kan hriatfiah pawimawh hle mai a, eitu chu sakei bak nei, chak tak chu Samsona. Samsona mi chakin eitu sakei bak nei hlauhawm tak kha a tihhlumna atangin thil thlum a lo chhuak ta a ni. Hei hian entir chu keini pawh kan mihring hlui khakna huatna tauhna an chhe pawi pawi hi Kalvari Cross ina. min ei ralna hmunah keimahnia ei tur a lo chhuak dawn. Lalpa kan rawh se. Ei tur lo chhuak tur chuan min ei ralna hmunah a ni tih hi kan hriat a pawimawh ta a ni. Pathian thu kan sawi thiam hi midang tan ei tur a ni kher lo maw? Chuvang sawn vawinia hian min ei ral em tih hi a pawimawh lai a ni. Rawng kan kan la hawng a, in la bawl ho dawn. Chutiang chuan vawinia hian ka rawngbawl pui hian Lalpan min ei relna hi min hmu em? Ka thusawi an hre ringawt nge ka nungchangah kha tih nuam tak leh thuawi taka in awm chuan in rama thil thain ei ang a tih kha. Tih nuam tih hi Kalvari pumina a her min lo hi chu ti an nuam lo reng a reng a. Chawva chu Lalpan a ei ral em? Kan thiam lohna leh kan dik lohna an sawina hmunah hian Lalpa ei ral mi kan nih hi a lo lang em? Chu atang chuan ei tur tui mi dang tan a lo chhuak dawn zawk a ni. Lalpa far rawh se. Chuvang chuan zan inah hei hi kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Rawngbawl tu khak ngam lo ti mai ang. Sawisel pawh sawisel ngam lo. Sawisel nge le ah! Sakei bak nei maw eitu kha. Eitu kha. Chutiang chu Lalpan min eiralna hmunah hian keimahnia khawizu aia thlum Kalvari tui nung lui a lo luang chhuak thin. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan zan inah hei kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Ka rawngbawlpui hian ka nunah hian ka inpekna a hmuh rual hian min eiralna Kalvari pumina min eiralna hi a hmu ve em? Ka lam an hmuh rual hian ka ngaihdan a nih loh nia Kraws in a min ei ralna hi ka chenpui ten an hmu em? Chuta chang chuan ei tur Krista atanga chhuak nangmah lo chhuak dawn ni. Chuvang chuan zan inah hian eitu hi maw eitu ata ei tur lo chhuak chak tak ata thil thlum tak lo chhuak tih Pathian thu min kawh hmu a. Chuvang chuan zan inah hian Pathian thuin min eiralna hi a pawimawh dawn chauh a ni. Ka chak zawng hi a eiral em? Ka duh zawng a eiral em? Kraws ina min eiralna atang lo chuan Lalpa ropuina hi a puang chhuah tak tak thei lo a ni tih min kawhhmuh a ni. La ti hian han sawi ta ila, i inpek te kan inpekna lamah ten inpe viau thin mah ila, Mi hmaah tlan par parin a thahnem ngai ber ber ni mah ila, kan ngaihdan te kan duh loh dan te a lo thlen nia. Ringtu ni awm taka Kalvari Cross ina a eiralna keimahnia min an hmuh loh hian Lal Isua hmel hmuh har an ti thin a. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah pawimawh hle mai a. Lalpa eiral mi hi an tawngkam khat pawh a nung thin. Lalpa kan rawh se. Hei hi Pathian thuin a min kawp bu a ni. Chuvang chuan hei hi kan ngaihtuahna a awm pawimawh hle a ni. Tichuan chu chu Bible in min kawh hmuh a, tah chuan eitu ata ei tur lo chhuak, chak tak ata thil thlum tak lo chhuak, Lalpan a eiral te reng reng hi chu Lalpa hian a kalsan ngai lo a ni tih hi Pathian thuin min kawh hmuh a ni. Leh chu chu A dawt leh atan ni se la. Tichuan, chutah chuan Samson-a Timla khaw nula a ngaihzawng a chu a nupuia chu a nei tak a chu a thianpa an lo pe ta daih mai a. A thianpa an pek avangin Samson-a thin a rim a, sihal a man ta a ni. Sihal 300 a man a, sihal kha an mei leh an meiah a tawn bet a, tah chuan mei chher a dah bawk a, chu chu an hal ta a le, an mei a tawn zawm tawh bawk sia, a kang sia, kalna lam tur mumal pawh hre lovin mei chher a mei al khan an mei atang a kang tawh sia, Filistia ho buh hmun leh olive hmunah an han tlan lut tak tak a, an ei tur zawng zawng a kang ral ta vek mai a, phuba a la ta a ni. Helai hi a ropui ka ti em em mai a, vawinia hian Lalpain sihal a tih kha nang leh kei kan lo ni reng mai a, sihal sa zawnga sa pha kar ber pasal tho in an tia hei sakap chi te pawhin awm nual ka ring a, an sawi hi tak tak a ka hre lo va. Sihal chu khi ang deuh hian a awm a, han hawisan ila a thawp a tlan chhe leh daih zel a te an ti a. Chutiang anga vawinia hian iksik duh am huatna khakna tawpna ina a lo man tawh sa. Phakar sihal chu keimahni kan nia. Tichuan chu chu Pathian thuin a rawngbâwl tur hian Lalpan mi ropui a thlang lo va, mi sualte bawk a thlang a ni tih a entir a ni. Lalpa ka rem rawh se. Mi rilru ṭha a thlang lo va, mahse min kang fai a ni. He sihal pawh hi a mei aṭangin a kang a, a hliam a, an tlan lo thei tawh lo a ni. Muangchangin an kal thei lo, an kal tawh lo. Paula chuan ti hian a ti, Chanchin tha hi hril mai la chhuan tur reng reng ka nei si lo. Tih mak maw ka chunga innghat a ni. Hril suh ila ka chunga pik dawn si a, ti a. Tichuan zaninah hian Pathian thuin a min kawhhmuh chu Lalpa thu engvanga sawi nge kan nih kan tih chuan kan ropui nan a ni lo. Hril lo thei lovin hril hi a chak awm miah lo a ni. Jeremia chuan Bung 20 chang khuaah Lalpa thu chu ka sawi tawh lo vang tiin a hming chu ka lam tawh lo vang ti mah ila an ti leh a. Lalpa thu chu ka te ka thu chu ka tan chuan nileng a demna leh hmuhsitna mai a ni. A hming ka lam tawh lo vang ti mah ila ka ruh chhungah hian mei kangin a inkhung a, ka pai hle hle zo lo va, ka chelh ngang lo va ni a ti a ni. Chuvang chuan zainah hian rawngbâwl tur hian vawinia hian kan dam nan rawn kan bâwl tawh lo va, Midangte a kan fai nan Lalpa thu hian kan chhungah min kang ta zawk a ni. Ka thil peih tawh lo ti mah ila a thu hian min kang tawh a, kang lo thei lovin Lalpa hian min nawr tawh a ni. Lalpa fak lam rawh se. Kan dam nan ringawt kan hril tawh lo. Kan chhungkaw malsawm nan chanchin tha kan hril tawh lo. Kan chhungkaw dam nan chanchin tha kan aupui tawh lo. Pathian thaw kan aupui chhan ber chu hril lo thei lovin kan chhungah hian a thu tak hian min kang tawh a, min mut tawh a chu chuan hril lo thei lovin min siam ta a ni. Zainah pawh hian kan ngaihtuahna mawi tum avanga hril tur kha chu let leh vek ro. Miten min fak nan an hril lo chanchin tha. Kohhranah pawh hian thangthat lak nan rawn i bawn lo vang u. Vawinia hian he khawngaihna hian hril lo thei lovin min siam tawh a, Lalpa rawng ka bawn loh chuan ka chunga pik tawh dawn. Lalpa thu a ke ka pen loh chuan ka chunga pik tawh dawn a, chuvang chuan a thu anga ke pen lo thei lo kan ni kan ti ta a ni. Lalpa fem rawh se. Let leh rawh pawh min ti ula kan let ngam tawh lo. Chuvang chuan ka chan ropui tih sawi tur pawh kan nei tawh lo. Inti chan ropui deuh deuh hi an rawngbawlna a nung thei lo reng reng kan sawi lang lo teh ang. Maw inti chan ropui tak tak hi hei chu let leh rawh rawng hi bawl tawh suh pawh min ti mahse min khawng dawn tawh tih mak maw ka hre ngawm tawh. Chuvang chuan ka hril lo ngam tawh lo a ni. Chutiang chiah chuan zainah hian Kohhran ho zingah pawh Pathian rawng hi kan mawi nan ni tawh lovin bawl lo ila Lalpawn min khawng dawn tawh. Tunge chhuan tur nei awm? Tunge induh thei awm? In ngam chuan leh leh ro. Piang thar tawh Lalpan a rawng bawl tura koh tawh in bawl leh lo a nih chuan a khawng lo cheu a nih chuan eh In chiang lo aniang. Khi lam nen inzawmna in nei lo aniang. Kei chu mak ka ti em em. An duh hun hunah rawng an bawl thei a, an duh hun hunah an chawl thei hi a mak ka ti. Ka ruh chhungah hian mei kang angin mi khung a, ka pai hle hle zo lova ka sawi ngang lo a ni. Lalpa fem rawh se. Chuvang chuan Kohhran ho zingah te rawngbawl hi vawiin kan chak vang a ni lo. Bawl lo ila kan chunga pik tawh dawn chhuan tur kan nei lo. Lalpa fem rawh se. Chunga pik dawn ber chuan chhuan tur kan nei tawh hleinem. Chutiang ang chu rawngbâwl atan Lalpan a duh a ni. Kan hrethiam em aw? Nang chu i va inpe ve mawle tih reng ngai ang chu hi Lalpan a duh lo. Min ti lo miah, min ti miah loin fakna aw ka hi dawng miah lo mah ila, let leh rawh pawh min ti sela ka let ngam tawh lo. Lalpan min khawih tawh dawn. Tih mak pawh ka sawi nghat tawh a ni. Chuvang chuan a rawngbâwl hi kan chhungkaw tan chuan damna a ni. Lalpa kan rawh se. Kan chhungkaw tan chuan a rawngbâwl hi damna a ni. Chhuan tur kan nei lo, Kohhran ho teh u tih hi Zaninah Pathian thui min kawhhmuh a ni. Tichuan, a dawt leh nge kan hmuh leh kan tih chuan, tichuan a kang fai ta vek mai a, tah chuan an thin a rim a, tah chuan Samsona nupui leh a pa an rawn thah sak a, Timna khua mi chu. Tichuan, Samsona thinrimin phuba la turin a kal ta a, tichuan phuba la turin a kal a, I Samsona kha min pe ro an ti a, an ram haltu kha. Tichuan, Israel hovin kan peng che nangmah hian ti Samtonan min that lo turin tiam ro a ti a, an ti a. Tichuan, an ṭhui hrualin an ṭawn bet a, an pe ta a ni. Tichuan, Filistia ho hnen a thleng chiah tia Samsonan ziza chat ang maiin an phuarna hrui chu a ti chat ta a ni. Zaninah hian hei hi kan sawi lan duh chu, Lal Isua Krista hi ringtute tan hian thil ti thei lo angin a awm thin a, mahse a hunah tak chuan a ropuina a lantir thin. Lalpa fakin awm rawh se. Thil ti thei lo angin a lang thin a, tah chuan Samsona chuan Ziza chat angin a rawn ti chat ta a, chu veleh chuan Sabengtung khaberuh thar lam a la ta a, chu Sabengtung khaberuh thar lam a ni. Sabengtung a hmang lo, a la nung khaberuh a hmang lo, a thi khaberuh a hmang. Ka hrethiam em? A la nung lai khaberuh a hmang lo, a thi tawh khaberuh a hmang a ni. Chutiang chiah chuan zat inah Lalpan a hman duh te chu Krista an chak zawng leh an duh zawng, an thiamna leh fing zawk an intihna leh tidik an intihna pawh Krista hnena thi apiang te hi Lalpan a hmang thin. Lalpa kan rawh se. Sabengtung kha ber uh maw? A thi thar lam leh nghal hmana thi hlui deuh te chu a ni lo. Hmana ka lo ral ve tawh thin a, tuna i nung leh kur a, awmzia nei lo. Hmana lo lal ral ve tawh, testimony sawi hluam hluam a, hmana lo ral ve tawh kha a ni lo va. Enge sawi tum kan tih chuan Sabengtung khaberuh thar lam a nih chuan a thi thar hlam hle tihna a ni. Vawinia hian Pathian thuin min kawhhmuh chu kan chak zawng leh duh zawng, kan ngaih pawimawh zawh ka leh kan inngaihhlutna, Thi apiang te hi Lalpan a kal hrang duh a ni. Lalpa ropui rawh se. Chutia thi apiang hi Lalpan a kal hrang tur te an ni tih Pathian thuin min kawh hmu a ni. Le, tichuan zaninah hei hi kan ngaihtuahna lo awm se a pawimawh hle a ni. Le, tichuan chu chu Bible min kawh hmuh entir a ni a. Tichuan Sabengtung khaberuh thar lam chuan Samsona'n Sabengtung khaberuhin ka tiang Vum thur mai, Sabengtung kha berawhin mi sang khat ka that e, a ti a, chu chu hmanrua hmang ta a ni. Leh zaninah hian hei kan ngaihtuahna a lo awm se, he Pathian thuina min kawhhmuh. Tichuan a dawt lehtu atan chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan Bible in min kawhhmuh a, chuta min kawhhmuh chu Samsona chuan Delilia va ngaizawng a, Delilian ngaizawng kha Delili'n a chakna thuruk zawh chhuah tum a, hmanruan hmanga Filistia hovin vawi hnih a zawt a Samson a tih der a, a vawi thumnaah thinlung mi pe hauh lovin mi hrilh a nih hi a ti a, a vawi thumnaah chuan Samsona'n a chakna a hrilh ta a, I thinlung mi pe hauh lovin min nei a, min hmangaih tak tak lo a ni a ti a. Samsona'n a hmangaih zia Delili entir nan a lu a bak meh sam chem reng reng rawih loh tur a ti a kha a hrilh ta a. Ka lu hi met ula, tichuan ka sakna a chhiang a ti a. A hmangaih zia leh Delili lantir nan a chakna a hlam ta a ni. Mi sawi dan ka hriat chuan. Delili mal chungah musuh tiang zawngin kan inzirtir a, a tha ve tho mai mahse a sawi tum a ni lo. Samson-an a chakna zawng zawng Delili a hlan. Kalvari tlangah vantirhkoh hmun sang sarih hlan thei khan nang leh kei kan nun nan min hmangaih em avangin a inhlan ral ta a ni. Lalpa kan rawh se. Lal Isua inhlan ralna entirna a ni. Tichuan Samsona chu an phuar bet ta a, tichuan an phuar bet a, a mit an kher chhuah sak a, Samsona tan khawvel a lo thim ta a ni. Kalvari tlanga Isua an khen ve khan ni a lo thim ta. Lalpa kan rawh se. Khua a lo thim ta a nih kha. Tichuan Samsona'n, Lalpa, chakna vawi khat chauh min pe leh rawh, tia tawngtai a. Tichuan in chu a nam chim ta a, a thih chilh ta teuh a inchhung ami kha. Bible ziak dan chuan Samsona'n a dam lai aia a tih hlum aiin a thih chilh an tam zawk a ni. Lal Isua'n a dam laia a tih dam aiin Kraws hmanga a thil tih theihna a thih chilh khawvelah kan lo tam ta zawk a, Lalpa kan rawh se. A thihna hmanga nunna nei kan lo tam ta zawk a ni. Chuvang chuan zat inah hei hi kan hriatfiah pawimawh a, Samsona hi Isua entirna a ni. Han chhiar mah la, Samsona hi ngaihnawm i ti tulh tulh ang a, thawnthu angin i chhiar tawh lo vang a, Lal Isua nen in inkar ang hian Samsona ziak hi i chhiar tawh dawn a ni. Tah chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan Samsona'n a thihchilh a, chu chu Isua'n a thihchilh ve ta a, Isua'n kei leia ta khaikan ka nih hunah mi zawng zawng ka hnenah ka hip ang a ti a nih kha. Mi a hip dan chu thil mak leh tihdamna ni tawh lovin Kalvari tlanga mualphona a a thil tih theihna nena chinral a nihna hmunah khan khawvel zawng zawngin damna kan lo chang ta a ni. Hei hi a sawi tum chu a ni. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela, chutiang chiah chuan nang pawh i nun chilh aiin i thih chilh ten nunna an lo hmu tawh dawn. Lalpa fak ram rawh se. I ngaihdan i chak zawng, dik i intihna thiam i intih zawkna a ral zelna ah midang hian lo nung dawn zawk a ni. Chung chu Pathian thuih min kawh hmu a ni. Chuvang chuan zan inah Bible thu hian keimahni leh Isua inkar a lo sawi vek a, chuvang chuan chung zawng zawng chuan kan nun tur hi a lo entir a ni tiin Pathian thu chhiar dan, zir dan kan lo thiam theih nan Khang kha an sawi a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.